Kum 2023 August ni 17 a Mamit chhim veng vohbik naupang kum 11 mi Francis Lalremruata rawng taka thah a nih avanga lungawi lohna lantir nan vawiin August ni 29 khan chhim veng All NGO leh Village Council te huaihawtin kawng zawh a ni. Chhim veng khawtlang lungawi lo te hian chawhma dar sawm leh a chanve khan hmun sam tlang atangin field veng thleng kawng an zawh a. Lalremruata thattu chu thuneituten a phu tawk hremna pe ngei tur te, he thihna inhnam hnawih te chhui chhuah an phut thu te, hetiang thil hi an khawtlangah thleng tawh lo se an duh thu te leh vohbik naupang thihna thlentu hian Mami chhim veng a rah an phal tawh loh thu leh tual thah hmang chu an venga chen an phal loh thu ten an au rual a ni. Tual thah duh lohna leh lungawi lohna lantir kawng zawhah hian mi an thahnem hle a. Mami chhim veng All NGO leh Village Council ten resolution an siam chu lungrual taka pawm a ni. Chung resolution an pawm tak te chu, pakhatna, Vohbik Lalremruata rawng taka thattu, R Lalrinchhana son of R Remlalnghaka hian a dam chhungin chhim veng huam chhung hi a rawn rap tawh tur a ni lo. Pahnihna, Ar Lalrinchhana'n a tual thah chhan a sawiah khan kan lungawi tawk lo hle a, a thah chhan hi hei aia chiang zawk a hriat a nih theih nan thuneituten chhui chhuak rawh se. Pathumna, tual thattu hi a na thei ang ber a hrem ni rawh se. Palina, tual thattu hian thurualpui a neih ngei kan ring a, thuneituten a rang thei ang berin chhui chhuak rawh se tih te a ni. Police lam pawhin he tualthahna chungchangah hian thuchhuah siamin, chutah chuan hurherhna lam hawia kum tling lo naupang khuaikhemna a tel thu an tarlang ve ta bawk. An thuchhuah hi tarlang dawn ta ila, a ngaihthlak hahdam zawngin kan siam rem hlek dawn nia. Kum 2023 August ni 10 zing dar riat vel khan Sheila Rinchhana Mamit Field veng hnen atangin James Lalchhanhima High School veng Mamit fapa Francis Lalremruata kum 11 a upa chu kum 2023 August ni 17 atangin chin hriat lova a bo thu FIR dawn a ni a. Mamit District chhunga Police Station tinin ngawrh takin a zawn hna an thawk nghal a ni. Mizoram chhunga Police Station zawng zawngah mibo hi zawng tura hriattirna WT message leh mibo thlalak thawn chhuah a ni a. Kum 2023 August ni 23 khan mibo zawng tur hian Special Investigation Team, SIT, pawh din a ni. August ni 19 khan Mamit Chhimveng Branch yma te kaihhruaina hnuaiah Mizo dan angin mibo zawnna tlang neih tan a ni a. Mizoram Police hnuchhui thiam uifing pawh mibo zawnnaah hian telh a ni nghe nghe. Kum 2023 August ni 23 chawhma dar 11 leh a chanve khan naupang boruang hi Mamit dai, Mamit leh Bawngva inkar kawng hluiah luang leh thang karah hmuh a ni a. Ruang hi saruak veka awmin a lo chhe tan tawh a ni. A ruang awm dan a rinhlelh awm avang hian a zir chiang turin Aizawl atangin Forensic Science Laboratory expert te chahthlak niin postmortem pawh nei a ni. Mamit Police Station-ah thubuai ziah luh niin uluk takin chhui zui nghal a ni a. Kum 2023 August ni 25 khan kum 20 mi R Lalrinchhana Pu R Remlalnghaka fapa Mamit High School veng chuan Francis Lalremruata hi August ni 17 zan khan nghaka motor uak chhungah hursualna kaihhnawih a a thah ngei thu buangin evidence leh thil dangte pawh a inpuanna behchhan hian mana lakkhawm a ni. Court a hruai a nih hnuah August ni 26 khan R Lalrinchhana hi Central Jail Aizawl-ah dah luh a ni tiin kan lo tarlan tawh thin angin naupang lainat awm tak Lalremruata hi August ni 17 zan khan a nel em em Lalrinchhana hian workshop-ah riahpuiin a tuk August ni 18 atang khan chin hriat lovin a bo zui ta ni a sawi a ni a, a bo atanga ninga hnu August ni 23 khan thi a hmuh a ni. Naupang bo ruang chhar a nih atangin Mamit Police te chuan pawikhawihtu zawn chhuah tumin theihtawp an chhuah a, rinhlelh thuah mi sawm lai thu zawhfiah tura koh an ni. Heng mi sawm zinga pahnih te chu rinhlelh bik leh hnuchhui kawnga anmahni pui thei tur nih a ringin darkar 72 chhung kawl zui an dil a, an dilna rem tihsaka thu an zawhfiah zui hnuah an zinga pakhat zawk August ni 17 zana riahpuitu chuan a thah a nih thu a puang ta a ni. Mamit Police te chuan tualthattu nia insawi hi August ni 25 zan la la khan Central Jail a dah luh turin Aizawl an panpui nghal a. A ruk a ral a, Aizawl a an phurh chhoh chhan hi mipui thinrim sosang lutuk tur laka a him theih nan a nih a rinawm. Khatih lai khan chanchinbu mite chuan he tualthah thubuaiah hian Kum tling lo khuai khem thubuai POCSO case a tel em ti a an zawhna chu a tel loh thuin police te hian an lo chhang tawh a. Amaherawh chu vawiina an thuchhuah erawh chuan POCSO case a tel thu an rawn ti chiang ta a ni. POCSO case a tel lo an tih zet hnua a tel thu an rawn tarlan leh tak chhan hi evidence hmanga tualthattu inpuanna a chian tak vang a nih a rinawm a. Mipui thinrim sosang lutuk tur venna pakhat a ni thei bawk ang. Naupang lainat awm tak tawng thei lo leh bengngawng chunga hetianga rawng taka a chet chhan leh tualthattu hming hi a tirah puanzar a ni lova. A hnuah Lalrinchhana hian a bo tan zan August ni 70 zan khan a rui thinrimin puanin a rek hlum a. A tuk zan dar 11 velah a ruang an chharna hmunah hian scooter a phur thlain a thuk ru ta tih a sawi tih tarlan a ni zui ta a ni. Sub Headquarter yma Mamit hmalakna in Mamit khawpui chhung leh khawpui pawn lam thlengin remruata zawn hna hi ngawrh takin kalpui a ni a. August ni 23 chawhma dar 11 velah Mamit khawdai Tuidai Road kawng chhakah chhar a ni ta a ni. A ruang hi chhawl chin niin a chhawl chinna hnah pawh a ro tawh a. Ruang awmna chhak deuh lawk a awm naupang dai vak ten a khup lo lang det det chu an hmu a. Puitling an hrilh hnuah enfiah niin naupang ruang chhawl chhin hmuh a ni a, thawmhnaw a inbel lo a ni. Tualthattuin a thawmhnaw a hlihsak vek chhan hi a ruang atanga tunge a nih an hriat theih loh nana a tih ni a sawi a ni bawk a ni. Tunah chuan vawiina an kawng zawh video lo thlir ho dawn ta ila. He video hi vanduaina tawk ta Remruata Putea, Pu Lalthanpuia, TP Chawngthu Photography chuan phal takin min hmantir a, a chungah kan lawm hle. Kham tak thlengtu hian Chhimveng khawtlang a piang a, mipuiten rawn rap tawh suh se kan ti dawn a ni. A pathumnaah chuan Lalremruata thihna inhnam hnawih te pianga chhui chhuah ni rawh se kan ti dawn a ni. A palina Tualtha hmang mihring hi kan veng a chen kan phal lo a ti dawn a ni. Pangana chuan hetiang thil hi kan khawtlangah thleng tawh suh se a ti dawn a ni. Parukna chuan tualthattu hi a na thei ang bera hrem ni rawh se a ti dawn a ni. Tunah Aaron chuan. A dik lo dawn. Naupang pawisawi lo latu hi thuneitute phu tawk hremna. Naupang pawisawi lo latu hi thuneituten la phu tawk hremna. Tunah chuan rawn rap tawh suh se kan ti ang. Vohbik naupang tuar thihna rapthlak tak thlentu hian Chhimveng khawtlang rawn rap tawh suh se. Vohbik naupang tuar thihna rapthlak tak thlentu hian Chhimveng khawtlang rawn rap tawh suh se. Tunah chuan chhui chhuah ni rawh se kan ti ang. Lalramruata thih lai hnamhnawih te chhui chhuah ni rawh se. Lalramruata thih lai hnamhnawih te chhui chhuah ni rawh se. Tunah chuan kan phal lo kan ti ve leh ang. Tualtha lama tualtha hmang mihring hi kan veng a chen. Kan phal lo. Tualtha. Tunah chuan thleng tawh suh se kan ti ve leh tum dawn a ni. Hetiang thil hi kan khawtlang a. Thleng tawh suh se. Hetiang thil hi kan khawtlang a. Thleng tawh suh se. Tunah chuan a la thei ang ber a hrem ni rawh se kan ti ve leh dawn a ni. Tualthattu hi. A la thei ang ber a hrem ni rawh se. Tualthattu hi Aw, tunah chuan kan hun kan hmang tan chho zel ang a, kan chhungveng tawp a hma min lakpuitute chungah lawmthu kan sawi a, tin misual chhui chhuah a nih theihna tura thei tawp chhuahtute Kan police te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chuvangin vawinia hian sual hetiang ang thihna khawp, tuar tha duhna khawp rilru pu hi keini chhimveng mipuite hian kan dem takzet a. Vawinia hian hei veng chung mipuite leh khawtlang a thei apiang kan lo kal khawm a, hei kan sawmna te ngai pawimawhin kan veng chhunga office hrang hrang te, Sikul te, sikul naupang leh zirtirtute pawh he tualthahna rapthlak tak do tura tha leh tui thaw rawn pen chhuak zawng zawng te chungah pawh lawm thu kan sawi a. Bible in a min hrilh angin sual do a thisen chhuak khawp a tang tur kan ni, bei tur kan ni tih hi kan hriat thar leh a tha a. Chuvangin sual Thihna rapthlak tak hetiang ang tual thihna lo thleng hi kan khawtlang hian kan dem tak zet a, kan auhla kan sawi ang khan a titu tualthattu hi a na thei ang berin a phut tawk hremna pe ngei se tih hi Vawnia hian kan duh dan a ni a, chutiang ang thleng thei tur pawh chuan kan beisei kan ngen tlat a ni. Hei mite sa a. Thu tam tak sawina hun a ni tawh lo va, kal lam kawng zawh lam hun kha kan lo ni dawn hnai tawh mai ang a. Chuvangin vawinia theih tawpin au rual a tul te a, aw nei tawp a au tur a ni. Ka tianghan theih tawpin sual he thihna hi kan hmu a ni, kan do dan a ni, a titu hi kan hmu a ni tih kan lanchhuah tir a pawi. Kal pahin kan au rual thla leh dawn a ni. tawk hremna pe ngei rawh se. Naupang pawisawi lo nunna la tu Ar Lalrinchana hi thuneitu ten la phu tawk hremna pe ngei rawh se. Rawn rap tawh suh se kan ti leh ang. Vopi naupang tual thil rapthlak tak thlentu Ar Lalrinchana hian Mamit khawpui hi rawn rap tawh suh se. Vopi naupang tual thil rapthlak tak thlentu Ar Lalrinchana hian Mamit khawpui rawn rak tawh suh se. Chhui chhuah ni rawh se. La in hman hmai te. Chhui chhuah ni rawh se. Kan phal lo kan ti ve leh thung dawn a ni. Tual tha hmang mihring ar Lalrinchhana hi kan veng a chen. Kan phal lo. Tual tha hmang mihring ar Lalrinchhana hi kan veng a chen. Kan phal lo. Thleng tawh suh se kan ti ve leh ang. Hetiang thil hi kan khawtlang ah thleng tawh suh. A la thei ang bera hrem ni rawh se kan ti ve leh ang. Tual thattu hi a la thei ang bera hrem ni rawh se. Tual thattu hi a la thei ang bera hrem ni rawh se. Tunah chuan Chhimveng Branch Vice President Pu Laldongliana thusawi turin an sawm ang. Tawk ang, tawk ang, tawk ang. Vawinia Chhimveng huam chhunga tualthahna rapthlak tak mai a thlen avanga Chhimveng mipui leh Mamit khawchhunga He thihna pawitia thleng tawh lo tura duh mipui heti zat lo kal khawm te in hnenah lawmthu a hmasain kan sawi a ni. Pathian thu ah chuan uaiin ruin awm su, chu mi ah chuan insum lohna a awm si a tiin min hrilh a. Mizoram ah ruihhlo a lo hluar chho zel a, chu ruihhlo in a ken tel suahsualna rapthlak tak mai chuan Mamit chhim veng pawh min kal kan lo a ni tih chiang taka lantirin August ni 17 2023 zanah Lalrinchhana, Chhanchhana tia an koh, RM Lalnghaka fapa Mamit High School venga cheng chuan Vohbik naupang Lalremruata kum 11 Pi Lalvulmawi fapa chu rui chungin rawm takin a that a. A thah mai duh tawk lovin ni khat leh zan hnih dawn a ruang in lamah thuk ruhin chumi hnuah a hmel hmai hmuh tlak lova siamin ramhnuaiah saruakin a thuk ru a. A chet dan han ngaihtuah hian amah mai a thil ti niin mipuite chuan kan ring thei lo a ni. Chuvang chuan thurualpui a nei nia kan rin tlat avangin chu thurualpui chhuichhuah leh hremna pek kawngah te he rawn taka tualthahna thlentu Ar Lalrinchhana chungah te hian a phu tawk hremna. Pe ngei turin vawiin nia mipui amah lainattute leh he tualthihna lo hretu khaw hrang hranga mite pawh hian kan phut tlat a ni. Mahni mihringpuiah pawh pianphunga rual ban lo vohbik naupang Lalremruata dinbawihna nei miah lova rawng taka thattu Al Lalrinchhana hian a tihsual man hremna tuar ngei se kan duh a. Chutiang a nih theih nan chuan dan leh thupek kengkawhtute pawh a chak thei ang bera hma min laksak turin chhim veng mipuite chuan kan phut tlat cheu a ni. Bible-ah chuan, Duhtakte u, inphuba la suh ula, Pathian thinlungna kian zawk rawh u. Phuba reng reng keimah lak tur a ni. Keimahna thungrul ang titu Pathian chuan rorelna lantir nan dan leh thupek kengkawhtute hi hmanrua ah a hmang ngei ang tih hi kan ring tlat a ni. Sum leh pai thil tih theihna avang te, he khawvela mi thil ti thei te vangin sual hi hliahkhuin a awm fo thin. Nimahsela, rorelna dik chu mi angin luang sela, felna chu mipui kal ngai lo angin luang rawh se tih hi taka lo thlen theihna turin Sual chhuak, sual deuhin thisen chhuak khawpin in la ṭang lo va, tia Pathian thu min hrilh hi chang thlanah nei ila. Sualna chi hrang hrang hi a thu mai ni lovin a takin i lo zel tawh ang u, chhiatna rapthlak a lo thlen zel lo nan. Tin, Pi Lalhlumawi te chhungkua in fapa duat lai Vohbik Lalremruata hetianga amah hmangaihtu leh lainattu nia rin ngaihngam taka a zui thinin rawn tak maia thahsak cheu hi pawi kan tiin kan tuarpui tak zet zet cheu a. Hmangaihtu Pathian chuan duat takin a lo kuang kuang tih kan ring tlat a. Nangni pawh Pathian thlamuanna duhawm tak chuan awmpuiin veng zel che u sela tiin vawiina mipui lo kal khawm te aiawhin duhsakna ka hlan cheu ni. A tawp berah chuan ti tawh mai ang. Thu tam tak sawi tur a awm, sawi vek sen a ni lo va. Vohbik naupang Lalramruata rawng taka thattu RL Rinchhana, Chhanchhana, R Remlalnghaka fapa, High School veng ami chu Chhimveng Branch yma chuan yma member ni zel tlakah a ruat lo va. Vawinia hian a yma member nihna a hlihsak a ni tih hi ka puang a. CRP fund an pek pawh Chhimveng Branch yma chuan a pe kir leh dawn a ni. Ka lawm e. inhnamhnawih te. Chhui chhuah ni rawh se. Kan phal lo kan ti ang. Tual kah mai mihring ar rilru chana hi kan veng a chen chu. Kan phal lo. Tual kah mai mihring ar rilru chana hi kan veng a chen zui zel. Kan phal lo. Eng tawh suh se kan ti ve leh ang. Hetiang thil hi kan hre tlang a. Eng tawh suh se. Hetiang thil hi kan khaw tlang a. Eng tawh suh se. A la thei ang ber a, hrem ni rawh se kan ti leh ang. Tual thattu hi. A la thei ang ber a, hrem ni rawh se. Tual thattu hi. Lo thlen theihna hi khawvel sual kan duat lai kan theitu Lalremruata thu dan hi mi pawisawi lo a nih zia kan hre tlang vek a ni. Chutih rualah chuan vawiinah hian lehphung them zawng zawng tena kan hawn atana kan duh chu hetiang thil hi a thleng tawh lohna turin kan duh loh thu kan au kan au chhuak a. Chumi ah chuan a thleng tawh lohna tur hian tute nge maw phur tih lampang hi te te han sawi ula. Nu leh pa ten thu tam zawh kan phur. Tlawmngai te ten kawng hrang hrangin hetiang thil lo thlen theihna laka min veng turin thahnemngai takin an thawk thin a. Chutiangin kan hriathiam te pawhin thahnemngai takin an thawk thin a ni. Mahse chutiang hetiang thil rapthlak tak hi lo thleng bawk si laiah hian nu leh pa zawng zawng te hian chutiang laka kan hlim theihna turin kan fate kan kaihhruaina leh kan zirtirna kawngah hian tunlaia thahnemngai zawk leh he khawvel sual tenawm tak leh bawlhhlawh tak karah kan hlim vang theihna tur hi kan tih pawimawh tak niin a hriat a. Khawvelah naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hun pawh. pawn a thlah lo vang tih a ni. Chutiang a nih vang chuan kan Pathian thu ina min zirtir ang a, tuna lo phungkhawm zawng zawng naupang te pawhin nu leh pa tena A lawmawm e hei. Kan ngaihthlak tak ang khan Lalramruata nu, Lalhulmawi pa, Lalrengpuia ka ni a, Mamit field veng a cheng hi ka ni tih kha kan sawi hmasa a. Hei he vawinia a lawmthu te, a thlamuan thu te, kan thlamuan thu te leh kan inthlahrun bawk thu te kan nih khat tal han sawi lo va, a run han liam tir mai kha chu nakinah inchhir khan a dawnin kan hria a, tilai hun chelh tak karah kan inrawlh ve hram a ni tih kha kan sawi hmasa a. Hei hetiang anga kan NGO ten Lawrem ruatan rorelna dik a chan ngei theihna tura ruahmanna te an nei a, ro an rel ni khan keini a Kohhran lamah kan lo tul deuh hlek a, nilengin kan hruaitute lo kal a kan buai a. Tichuan an rorel te an remruatna te kha zan dar sawm velah WhatsApp group atangin kan hmu a, chuta ka rilru a lo lang nasa ber chu kan nu hnenah ka rilru chak ni loin kan nu hnenah pawh ka sawi a, aw a lawmawm lutuk, chutih rualin a va inthlahrun thlak em. Thil kar khat dawn ka ti mahni avangin Mamit khawtlang mai ni loin Khaw thenawmte thlengin tha kan chhurh tawh a, chutiang ang chu a lawmawm rualin inthlahrunna a lian hle mai tih te kha kan sawi a, a ni khawp mai a, chutiang chuan rilru pawh lawmna a len viau rual khan inthlahrunna lam pawn a mi a delh ve a ni tih laia te kha kan sawi duh a, chutiang ang chuan hei vawiin nia. Lalremruata hmangaihtute a rorelna dik nei ngei sela, chunga thleng ngei sela tih duhtute heti zat mai kan han pungkhawm hnual kan hmuh hian a ropui kan ti a, a lawmawm kan ti tak zet zet a, kan thla hi a muang ngawih ngawih a ni tih kha kan sawi duh a, chutiang chuan. A hetiang taka hmangaihtuten min hmangaihna a zarah kan thuneitute, kan police te leh NGO te, ka thenawmte thlengin mi hmangaihna rorelna dik a neih theih nana hma min lakna sakna zarah hian rorelna fel leh dik tak Kan hmachhawn ngei ang tih kan beisei a, kan ring tlat bawk a ni tih a kha kan sawi duh mai a ni e. Ni e, hei vawiin hian chhim chuan resolution an siam a, hei hi kan chhiar chhuak ang a, mipui ten min pawmpui thei a nih chuan Chhimveng VC leh MUP, yma leh NHCP ten hming an sign hlan dawn a ni. Min pawmpui tur pawn mipuite kan han sawm cheu a ni e. Kan chhiar ang e. Pakhatna chuan Vohbik Lalremruata rawng taka thattu R Lalrinchhana Solo R Remlalnghaka hian A dam chhungin chhimveng huam chhung hi a rawn rap tawh tur a ni lo tih a ni a. A pahnihnaah chuan Ar Lalrinchhanan a tualtha chhan a sawi a, kan lungawi tawk lo hle a. Hei aia a thih chhan hi chiang zawk a hriat a nih theih nan thuneituten hrui chhuak rawh se. Pathumna chuan tual thattu hi a na thei ang ber a hrem ni rawh se. Palina chuan Tualthattu hian thurualpui a neih ngei kan ring a, thuneituten a rang thei ang berin chhui chhuak rawh se tih a ni a, khang khan chhiar chhuah tak te kha mipuiten min pawmpui theih chuan kan zavaiin ban ni lo thar ang. Aw, a lawmawm e. Khang resolution kan pass tak te kha hming kan sign, sign tu ten an sign hlan hunah nakinah kan la tlang zarh leh tur a ngai la.